Hey! Rukru, ka man che tih pahin Mami'n ka ban chu a rawn vuan ta chat mai. Ka hawi let a, Min thlah rawh ka ti a. Rukru pa, ka man che, ka thlah dawn lo che a ti ve tlat. Room lampang pana thawm rawn ri ka hre ta. Mami chuan min man bet tlat mai si. Ka hmel chu en chian tumin min rawn bih chiang a, mak tih hmel tak maiin Ehe a ti ringawt. A chhungte chuan kawngka an rawn nem hawng ta a, Min thlah rawh ka tih rual chuan min thlah riai riai a, hmanhmawh takin ka chhuk thla a, ka zuang thla ta a ni. Tichuan hmanhmawh zetin ka tlan haw nghal a. Ka thil tih tum chu a thlawn ta vek. Kha rukru pa vang vek kha a ni. Mami pa kha engtin nge a awm zui tak ang a? Keimah vuak ka an ngai vek ang. Mami chuan min va han haw dawn tak em ka ti rilru a. Mahse Mami pa kha chuan ka chhan tih a hria. Ni e, amah chauh khan a hria a ni. Damdawi inah chuan ka kal tlang nghal a. Ka zuan thlakna ka ban chu ka tai pil a. A thih deuh ser ser mai. Ka nu in a lo hmu a. Mama, eng thil ngei tih tak? Thisen i kai ania, a rawn ti a. Ka nu, ka intipalh mai mai mawle, ka lo ti ve mai. Ka nu chuan, I pawisa zawng hian mi thil te i ru palh hlauh ange aw. Mi pawi te i sawi ange. Pathian chuan kan beidawn tawpah chauh alawm min tanpui thin. Min la tanpui em em ang. A hun takah Pathian hi chu a che thin a nia tiin min thlamuan ve a. Chumi zan chuan kawta an bawr khawm luih luih chu ka zuk hmu a. Ka zuk kal a, rin loh tak maiin Mami ka hmu ta. E, ni dawn tak e. A pa kha an rawn kalpui nghal a ni ngei ngei ang. Tuemaw bulah min hmuh thu hrilh a tum lai chuan ka lut leh daih a. Min rawn zawng anga ka nu hmuh lai chuan rukru leh suam hmang hmaituam angin min rawn man anga ka nu chu a na zual dawn tih ka hria. Khatiang thil ti lo tur khan min hrilh zo chiah a ni si a. Mahse chutiang em em chu a thleng ta lo hlauh. Tichuan fimkhur takin hun ka hmang ta a. Zankhat chu pawnah ka chhuak a, thli fim te ka dawng a. Mipa pahnih keimah ang rual hian lo kal teh min rawn ti a, ka zui ve nghal mai. A piah atang mi panga vel an rawn phei leh a, tu emaw te nen an in phone a, lo kal tawh rawh u an ti a. Kawngpui bul building sak lai hnuaiah chuan kan lo ding a, thlang lampanga hmeichhe pathum ding chu ka zuk hmu ta. Mi pakhat a zu kal a, min rawn en chho vang vang a, min star tu a niang a, a van nuam dawn e ka lo ti rilru a. Chutah chu pa chu a rawn chho. Hmeichhe pakhat chuan, Ka sawi kha hre reng ru a rawn ti zui. Chu pa chuan a thiante bulah chuan, Aw a ni a rawn ti a. Chutah le ka hnung atangin min rawn hnek chawrh rualin hmeichhe au thawt ri ka hria a. Building hnuai sak laiah chuan min tlawh phei leh a, chutah min rawn tlawh leh si a. Mau lo intung chu ka delh phei hmawk hmawk mai a. Ka theihtawpin ka sual let ve. Mahse min tam hne em a ni. Mami thil tih vek tih ka hria. Tichuan Mami te awmna lamah ka tlan phei a. Min rawn um zui a, min rawn tlawh leh. Ka bawk ta thlawp mai. A chhan chu ka rilru a nat mai bakah ka insawhna em a ni. Thudik a hriat loh vang mai a ni. A pa pawh khan engmah a sawi lo amaw ni le? Nge ni a, khami zan atang khan ni khaw hre lovin a la awm zawk. Mami chu thei leh thei lovin ka en phei trawk trawk a, a thianten an lo kuah. Ani erawh chuan min rawn en ngam lo. Chutah mi pakhat chuan, Ni khaw hre lovin awm tir ve law law ang a rawn tih pah chuan ka luah tak a rawn tum ta chawrh mai a. Ka chal ka sawh rual chuan na ka ti lutuk chu ka rak thawt a. Mahse Mami chuan min khawngaih ngang a ni ang. Ti tawh suh tih pahin min rawn kuah bet ta a. A tap hlawp hlawp mai. Chutih lai chuan ka phone a la rawn ri zui. Mahse ka phone la hlei thei pawh ka ni tawh lo. Ka u a ni ngei ngei ang. Mahse a nau hi thi lek lekin ka awm si. Tichuan a ri ka reng avang chuan Mami chuan a pick ta a. Ka u chu a rawn tawng nghal zuah zuah mai. Mama, lo haw vat rawh. Ka nu a zual a nia. A rawn sawi rin em avang chuan keipawn ka hre thei. Mami chuan a ngaithla reng a. Mama, ka nu enkawlna tur pawisa i ngaihtuah leh tawh ami? Min chhang ta che a rawn ti vak vak a. Mami chuan a off ta daih. An ngawi thap a, min sawktute chuan min rawn buaipui leh a. Ka hmai te chu a thi nuaih mai. Min en thap hlawm a. Chutah, Mami, min khawih hlum tir ta law law che. Sala, thiante u, min that law law rawh u. A nih loh chuan min kalsan rawh u, ka ti a. Mami erawh chu a tap char char ta mai. Min khawngaih leh hlawm hle in ka hria. Chutah ka lu chu a hai muai muai a. Thawh luia kalsan ka tum a, mahse ka tho va, keimahin ka tlu leh tawp. Ka lu a hai a, motor chhunga min luhpui lai chu ka hre rei ruai chauh a ni. Ka harh leh chuan damdawi inah ka lo awm. Ka u chu ka bulah a lo tap a, Ka nu a tha em? ka ti vat a. Aw, tha leh deuh tawh. Dang leh zel tinge heti a ngai awm le? Mama, kan va han van duai bik em tiraw? tiin a tap a. Ka nu bula awm ve reng a ngaih avangin min kalsan leh ta a. Tlai lampang a rawn ni a, tukverh atang chuan ni tla tur sen phut mai chu ka va hmu thei. Ka lung a leng a, ka rilru a na bawk. Ka mittui chu dan rual lovin a luang zawih zawih mai a. Mahse chutih lai chuan kawngka a rawn ri rek a, ka inhruhul vat vat a. Mami leh a nu an lo ni. Mami chu a ngawi reng a. A nu chuan, I zia awm tawh em? min rawn ti a. Kei pawh chuan tha deuhin ka lo chhang ve mai. Mahse, Mami nu chuan min huat hmel riauin ka hria. Mami, i pa awmna uatah kan kal leh tawh ange, tiin a kal leh daih. Mami chu a ngawi reng a, a inthiam loh hmel khawp mai. Chutah tiffin a rawn phawrh a, Chawi ei tawh em? min ti a. Kei chuan, Ka ei peih lo, ka lo ti tlat. Ei rawh, kha ka lo ken sak che alawm, a ti ve leh a. Ai, ka ei chak lo. Ngei ka duh zawk, ka ti ve leh tlat. Ani pawh chuan tih ngaihna min hre bik lem lo. Chutia Mami nena kan awm lai chuan nurse pakhat a rawn lut a. Tunge riahpui dawn che u? I u kha mi? a rawn ti a. Ani kha chuan ka nu a riahpui ang. Keimah pawhin ka riak thei lutuk alawm, ka lo ti liam puat a. Min chhuahsan leh a, khua pawh chu a rawn thim nghal a ni titih deuh mai. Mami chuan a tiffin chu a dah a, Apa awmna ward-ah ka va kal ange. Manzan avang khan ni khaw hre lovin a la awm a tih pahin min chhuahsan ta a. Ka ril chu a tram tawh kher mai. Mahse han tho chhuak tur khan ka harsat em a ni. Dariat velah Mami chu a rawn lut leh a, Tunge riahpui dawn che? a rawn ti nghal. Tuman ka tih pah chuan ka pum chu a rawn ri ruk ruk mai a. Mami chuan a tiffin chu a en a, I la en ange? tih pahin a phawrh sawk sawk a, min rawn barh ta. Ka ei chhung zawng chuan kan tawng lo ve ve. Min mut that tir leh a. Ruat, pawisa ruk i rawn tum kha chu ka hrethiam. Mahse torchlight a apa i vaw kher kha chu mak ka ti. Keimah min huat vang em ni? a rawn ti ta a. Mahse engmah sawi ka tum lo. A pa in a hrilh hun ka nghak tawp. Nurse pakhatin na chhawkna in min rawn chiv a. Ka harh leh meuh chuan zing kar a lo ni tawh. Ka bulah chuan Mami chu khum bawhin a lo muhil a. A mittui tlak hrepna chu a val kuau mai bawk. A rawn harh a, a mitmeng pawh a sen khawp mai. Mahse a bulah eng thu mah sawi ka tum lo. Thinrimna in ka khat ve tlat tawh a ni. Kan hmangaih deuh te pawh hi kan hmelma an lo ni thei dawn a nih hi. Ka dam that hnu chuan ka nu pawh damdawi in atang kan la chhuak ve vat a. Phai lam pan ngai lo chuan a zia awm chho ta zel mai. Mahse chutih rualin eng emaw Mami chungah chuan tih ve ka duh leh ta tlat. Ka thiante pathum ka sawm a. Sunday zanah Mami te biakin bulah kan lo awm a, ka thiante lah zu rih hrat ve deuh mai an ni a. Zu man tur tlem ka pe a, Mami chu hmun fal a rawn hruai tur chuan ka ti ta a. Mami chu a inkhawm bang ka thiante chu ka zui ruk tir ta a. Minute 20 hnu velah chuan an rawn hruai ta mai. A ka an rawn tuam a, keiin mask ka lo vuah a, a kut lehlam chu a hranin an ṭawn bawk a. Ka ṭhiante chu min hawsan nghal turin ka ti a. Mami chu a tal vak vak a, a au thei lo. Kan awmna a free mai bakah a thim deuh ruih a, a hmaah chuan ka va ding ta. Mak tih hmel takin min en a, Mami, mak i ti law? A nuam em? tih pahin chemte hriam zet mai chu ka phawrh zal zal a, a thlan a tla vek. A hma zawnah tak kan lek kual vel a, chet pawh a che ngam tawh lo. Mami, i va han it awm ve? I duhawm tak zet. Zan in hian ka duh min per aw, i hria em? A lu a rawn thing vak vak. Engvangin maw? tih pahin bang chu ka chhir nghal zawt zawt mai a. A nghawngah ka rek a, Min pe ngei ngei tur a ni tih pah chuan a kawr chu ka phelh ta mawlh mawlh mai. Ka en reng a, a tal chiam a, a tap pur mai bawk. Ka pawm a, a nghawng velah te chuan ka fawp huam huam a. Mami, engtine ka awm ang tih hi ka ngaihtuah thiam tawh lo. Ka mamawh che asin. Ka duh chu min pe rawh. Chuan ka chunga i duh duh i thlen tir dawn nia. Chuan i laka tang hla takah ka awm tawh ang ka ti a. A lu chu a thing leh. A hmui tuamna ka phelh sak a. Min phelh rawh a ti leh a, chemte in ka zai chat ve ve a, a inha nghal sawk sawk. A bulah chuan ngawi rengin ka ṭhing ṭhi a, ka hmangaih ber ka pawng sual ang maw? A ni thei lo. Chutah Mami chuan min rawn kuah a, tihpalh a rawn ti ringawt. Kan inpawm vang vang a, duhthawh takin ka kis a. Mam, thu dik tak chu i la hre mai ang ka ti ringawt a. A ngawi reng mai. Mami, tlan bo mai ang. Hawh tlan bo mai ang. Hringnun hahthlak tak hi kal bo san ang ka ti a. Ni lo, ti pawh hian kan awm dun thei tho va lawm, a ti a. Tak tak maw, Mami? Hetianga kan awm hi thil hriat chian loh vang mai mai a ni. Nang pawh kei pawh in ngaidam ve ve ang aw, ka ti a. Aw, ni e, thil hriat chian loh chu a awm nge lawm, a tih zawh rual chuan tawng thawm ka hre ta. Ruat i hre chiang lo hle mai a rawn ti ta a. Ka hnungah chuan police pali veleh Mami nu an rawn kal ta a. Ruat, tihpalh aw. Sms in ka nu ka va hrilh hman a, tihpalh lutuk a ti a. Tichuan rilru na tak chung chuan police lockup ah chuan ka awm ta ran mai. A tukah chuan jail ah ka awm nghal a, ka thin a rim tak zet. Mami khan khatiang rilru kha a lo pu maw? A va han mak tehlul em? A tukah ka u in min rawn kan a, Ka nu hrilh lo tur leh ka thiante khua a zin angin lo sawi rawh ka ti a. Tichuan a zel chhungah chuan nitin deuh thaw kan intibuai a, a intibuai hrat deuh hlek khungna room thim tak, chhun leh zan pawh hriat hran lovah chuan min khung ta. Chaw min rawn pe a, khawiah mah min chhuah tir ngai lo. Nikhat chu hmeichhe pakhatin a rawn kan duh che min ti a, ka u anih ka ring. Mahse i nupui an rawn ti. Nupui te kha chuan a chhungah rei tak min rawn tlawh thei ni. Lo luh tir rawh ka ti ve hmiah. Ka rin loh takin Mami a lo ni. Eng ei rawn tih dawn? Ka nupui ang ten i lo insawi vel alaw ka ti nghal a. Ka insawi loh ten ka rawn lut thei nang a ti ve tlat. Khumah ka pawt thu vat a, ka kiss ta nghal bawrh bawrh mai. Ani pawh tun tum zet chu a duhthawh khawp mai. Ka ti i ti za lutuk, ka seh chak che, i mi zia hi tih pahin ka hnute chung chiah a ha thla lang kulh khawpin min rawn seh a, na pawh ka hre lem lo. Min seh pah chuan a tap deuh feih feih mai a, a sehna hnu chu a rawn fawp zui nghal zat bawk. Chutah rawn meng siar siar pahin, Ruata min ngaidam rawh. Keimah vang vek a ni. Class seven kan kal laia question paper ka ruk tir atang che khan i at huai zo ta vekin ka hria. Bul ka lo tan tir kher kher che a. Engmah tihhreh leh pawisak i neih loh phah zo ta vek a ni maw? Ka tihpalh tiin min pawm nghet sauh sauh mai. Ka sirah chuan a rawn mu thla leh a. Kan inkuah nghal chung chung mai. Mam, tinge rawn kal? He hmun hrehawm tak leh thim tak hi i inhmeh ve lo ka tih rual chuan ka hmui a rawn hup vat mai. Sawi suh a rawn ti. Mahse ka sawi lui tho. Mam, ka chungah hian eng thil nge tih tum leh tak ka ti leh hram a. Mahse min rawn fawp nghal. Tawng tawh suh, i ka chip rawh a rawn ti a. Zawi muangin min rawn en a. Ruat, ka hmangaih che aniang. Ka hmangaih vang che a ni. Chu thu zet chuan min va han ti hlim em. Mahse ka ngawi reng a. Ruat min la hmangaih em? Police ho kha chu ka duh vanga ko chu ka ni. Ka thinrim em avang khan a nu ka va text a. Mahse ka chungah eng thil mah tih tum lo tih ka hriat hnu kha chuan an rawn kal hman leh tawh si. Chuvangin keimah vanga helai hmuna awm hi i ni. Keimah vang hian engtik thleng nge hrehawm i tawrh dawn maw han sawi teh a ti a. Kumkhua in ka lo ti. Engmaw kumkhua in maw? Engvang nge? A chhan i hriat tawh kha? Min hmangaih vang maw Ruat? Aw i sawi dik. Chutia ka sawi zawh rual rual chuan min rawn kuah a. A chunga bawk tur chuan min pawt nghal. Ruat engtin nge lawmthu ka hrilh ang che? I tan ka engkim hi ka phal a, i lakah in ui thei ka ni lo, i duh duh tiraw a rawn ti ta mai. Mam, i nu leh pa ten lo hre palh ta sela emaw? Fa te nei ta ila min duhawm si lo. Keimah anga fahrah siam ka duh lo va ni ka ti ta a. Ruat an duh dawn chuang lo che tih chu ka hria alawm. Mahse ka tana i thil tih tawh zo zai te kha an hriat hunah chuan an duh ve mai ang che. Hostel ah min dah an tum avangin ka hriat rengna tur che ser min siam sak rawh. Hmangaih ber atan thianghlimna hlan chu a pawi dawn em ni? a ti a. Kei pawh chu ka insum zo lo teuh tawh khawp mai. Mami, lungai mah ta che. Ka la rawn zawng chhuak tho tho ang che ka ti ta a. Tak tak maw, Ruat? Anih dawt i sawi vaih. Tichuan a thawmhnaw inphelh deuh phang pawh chu ka siam that sak leh ta a. Tichuan a tuk tuk leh ah pawh chuan kei pawh chu ka chhuak ve ta. Hlim takin kan awm leh thei ta a ni. Mahse, Mami nen chuan kan inhmu ta ngai lo. Hostel-ah a awm a nih ka ring nghal mai a. Ka ngai thei em em a, ka lung a leng thei tak zet a ni. Zan khat chu chanchin thar kan en thap a, Mami te in rawktu an man thu an rawn puang ta. Volume chu ka up hret a, rukru chu amah in a rawn inpuang a ni awm a, pawisa pawh tlem te chauh a lak hman thu a sawi tiin an rawn puang a, ka thaw huai mai. Kar khat a lo liam hnu chuan tlai khat chu tuemaw hian min lo phone a, a sawi angin Chanmari kawnah ka va kal a. Chutah tuemaw hian min rawn hruai a, hotel changkang tak mai dawhkanah chuan Mami nu leh pa hian nui sangin min rawn en a. A pa chuan min rawn en vang vang a, Nangmah hi min rawn chhantu ngei kha i ni e, i huaisen hle mai. I nu nunna chhan i tumna lamah thil i ruh hial a lo ngai a, keipawh ka nunna min chhan sak asin. Rawn kal lo lang chuan min vaw hlum ngei ngei ang. I rawn kal avang khan kan lawm takzet a ni a rawn ti ta a. Kei pawh ka lawm e ka ti zo chiah a. Mami nu chuan, Inchungah khian tu emaw in nghak reng che a nia han chho thuai rawh a rawn ti a. Ka chho ta a, Mami a nih ka ring nghal mai. Ka thawm a hriat rual rual chuan a lo khuh deuh kharh a. Mami chu ngawi rengin thutthlengah a lo thu a, min hmu chu min kai nghal a. Lo kal vat rawh a rawn ti a. Khawngaih min hruai dawn ka ti a. Bengchheng suh a ti leh ringawt. Room pakhatah min luhpui a, a thiante thahnem zet mai chu an lo au dur dur ta mai. Balloon te chu an rawn vawm a, pangpar te chu an rawn theh chuai chuai bawk a. Chutah an vaiin mask an lo vuah vek chu niin a then chu ka hmuh tawh hnu Government Mizo High School-a lut ho kha a ni deuh vek hlawm a ni. Ruata Love Mami tih paper-ah lian tawkin an lo ziak kuau bawk a. Zah hmel takin Mami chuan min rawn en a, a lai khawp mai. Ka fawp zeuh a, min hmer nghal vat a, a thiante ho chu an lo haw haw dur dur nia mawle. Mam min hmangaih em? kan ti a. I ti zahthlak em mai tih pah chuan min sik hlawk hlawk a, a thiante chuan Sawi rawh, sawi rawh an rawn ti ta luai luai a. Chutah Mami chuan Umm, Ruat ka hmangaih che a rawn ti ta sap mai le. Thlakhat hnuah Mami pa chuan lawmthu sawi nan tiin pawisa eng emaw zat leh kan unau chu hna min pe ta a. Ka nu leh pa pawh innei tha lehin ka nu pawh a dam tha viau tawh. Chutih rualin Mami nen pawh a rukin kan inhual ru ve tawh a. Kan chhungte pawhin an hrethiam vek tawh a ni. Zankhat chu leilawn siam thar sang deuh maiah keimahin Mami pawh hruai lovin thlifim ka dawng a. A hnuaiah chuan lui a luang dul dul bawk. Ka ipte atang chuan ka mask ka hman tangkai em em chu ka phawrh a, tunah chuan ka hman a ngai tawh lova ka mamawh tawh hek lo. Luiah chuan ka thlak thla ta a, tui chuan lui mawng lamah lenin ka hun kal tawh a ka harsatna te leh ka hrehawmna tawrh te, thil tha lo ka tih tawh te chu kha ka hmai tuamna ka mask khan a liampui ta vek a ni. Awle kha zawng kha a ni a. Min lo ngaihthlak saktu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e. Ka lawm e.